pu chu ma hi ramba chaw tak mai sa po kap thei tak ani a an khuwa po hian sakap thei ber pol tia an sui thin ani patlom ngai le kum nuam deuh mai ani a mi po hian an ngai na hlom viau ani ka thian pa te khuwa mi hi ni a ka thian pa hian a chan chin hi a soina sa thin hle maya tumtuma hian ka thian pa in an khopa pu chu ma chan chin min thril thin zinga mi pakhat kan sui don ani ngai thla kan nom zo nan ka soyangin kan soi le mai don nia zau hla kan bo kumani awangin lo wala atangin kan riak nga la kan zau ni hi ala ta wangin langa fe chuan na thona hun hi om meu thin lo chu wangin riakin na kan thok mai thian ni kan lo hi turini kam loka ani a ke phei chuan turini hi ka zuwa po nge nge ani ka lo hi tlemin a fal de uhleka wow han dei khang lan hi ka du thin lova zuwa an na lu big riu thina chu wangin lui wa po ka ni a ken ka te chu wa po lem lo po anom ve bok kan lo hi a fal de uhleka wang hian mi cheu phei chuan ram ri po hi nuam an di wak thin lo tul zuwa lai ti lo hi chuan ke ma in ka riak mai thina chom me la non kal le mamo min ron pek pa anon fe ba khi chu anon fe tam lo na tu zo lai de hi chuan cho ni te hian khuwa holowin ka riak tlang mai thina kong thui tak ka lai chuan a hadam thlak zo ka ni ria ka lo tho tanga ngar chu ka lo po chu ka vek ne view maya bu le thlai po an tha ve khom mai ram chang bo man a om khom mai fur pui hun aron ni chowa lo po athang chap thin khom mai tu lan na thin pat view mai nu ram kan tran ti atang chuan kan lo hian thuma mak deuh mai hi aron chichiam zel maya bu te chu atal pesen sun zel mai a huat thalom khom mai anu la chu savom nuang tak mai ani a nima sela alian na samai sia savom ni ta se khatiang tiat nu nei tur ka chuan a alien savom an wang vi awang anu dewa chuan kan lo chau ni lo zau rang ranga chuan anu ma chu an hu ve ta a savom nu an ti mai thina savom ani ke chuan ka ring che lo sa ka lo la venual to a savom rungot po hi ka lo ka venual to ani khasa nu kha chuan savom sum ruk nu po hi pahni aleng dai ome tin anu kha savom nu pa ngai ai chuan a sol deuh tlat bokani mitin tul wala ya ni boka ramre po kan tam viau thin mai multina chuan nei te mu tur om nuk mai thul big ni le mi khai chu mai big ni hi a lom thin em bokani mi khai chu hlau hian kan phak tok hian kan tang viau thin reng ani chol ni cham ka tu ma wang chuan in rin ni po chu ni le nga lo tho tum ka ni a ma se choma chan ve tang chuan ruwa aron su ta a han le mai ka ringa there tuan sin chung chuan ka thlo chun zom mol mola ma se chofak nu a po chuan a han du ta der mai si lova chofak tu in thlam lam ka pan ta a cho te ka han fa zo nu po chuan ruwa chuan han ti anei ta reng reng lo maya atam tual maya bun chun zom lo chuan thlama chuan ka thom no te hem ro pa chuan ka thu a asu rei tak ema wang chuan bun chun zom le po ka tum to lem lo thlama chuan ka mu zal ta a zan rei kham po chuan ro chu ala sur tam kher mai rei po thu lo chuan ka mu zal ta a riak ve dang anom lem lo boka a re khop mai lo tho tu lai ram re tam lai te hi chuan khuwa hian thala hi an om me ngai lo zana ram lama tlangwa te pun du la te an ri mai zela ram lam hi a re lo ma zok thin ani kamu hil tan chau vel ani yang kamu na bul tham bang chu ari dopa ka har zok mai ka ngai thla chu ya thom ka hre zui lo ro la chu asur tam em mai sia chu ti angoi ringa ka mul lai chuan thlam chuat chu aron pong le dat thina ka mai chem rem to lam eng dul deuh roi noya chuan thlam chung chu ala mu the viau mai thlam chuat chu ron ke deuh hian ka hria torch light ka ban vata ka chuna thom chu are le ngal mak mai anu dewa chuan thlam bang chu thairi kang mai hian aron ri le deuh roya ka thinya tur ta lo ka silai ka la a pona chuan ro su noya chuan ka chuak le a le ka ra ri ro chuan thlam nu lama chuan ri deuh sun hi ka hre zuya nu ma ka han bi chianga a ma ka mu thin ang tho safam nu ang tak lian em mai chu ka thlam bul vela le thlam noya te chuan a ro chia tu maya thlama khan ka ti a hrelo ka ni nge yang engram sa tak ni ang mo ti in ka han ngai to a ka han ngai to ngel po chuan he tiang nu hi ka la hrengai tlat lo ani a nu chu ka han bi zuya awlama alu thang na nu chu ka muwa kenin akal tlat mai le ngala savom chu ani thei lo hrim ti ka chiang ani ruwa asu ne me wang chuan vaw thleng chu ka chuya thlam lama chuan ka le chan le ta a ruwa tui po atam tu la sa po chu angam pa tu tul hian ka hria zaw rang a chuan a chen sa
so ta viu maya thlamariak hi a hre thei riau ni te hian ka hria thlam bang te hian rin thlam bang te hi a beng ri dup thina thlam hnuai atang te chuan arum thai ngul thin ani ome ma se tu ma chuan thlam chhuat aron keu thu an soi ka hrelowa ka thlam chhuat a keu ba kha chu ala ti le lo ani ma na le a che thun hi zanam zel ani a ro su tam lai le chum zin lai hian a che deuh ber ani le zau nai lam thleng chuan a thong kwal vek to a angampa in a ngal sot viau mai zan but hun hi a hre viau mai le ngala me eng hi a hre ve ani mai thei ram riak zan mu te chu chhuat atangin a zena an thom hno te a pot thina an lau hlom kher mai ke po hi tum ni chu thlam noi atang hian mi ron zen to a tum khat phei chu kamal pui hi a ham hun li a thu ang reng tak hian a kak nge ani a che thun hi ro su tam wala tak le chum cha lai hi ani deuh zela wang hian chui zui po a har fiau zel mai hemi mi ron khol tum po hian ka chuya ma se ru atam ema wangin beidongin kaliet le ani mi hiam ani ta se usewa ma se na tak an ninga ilo hlom lawa thlam noi atangin a zena a ham thina atina hriam em maya a ham kak thuk thei phian mai ke ro cha la ya a ham hlau thin zoka pakhat chu ana ka hama ana ru alang hok the ani khotlang ti khai ani ta der maya ram riak mu mal ngam manam to lo ram re chu sei lo dai na ya wa po chu an ti thum to hloma khotlang min ti buai hle mai patren khat silai nei tlema zong ba kha chu ram riak ngam po kadam to lo na tu si zau kha ta mi te chu thlam khata kan riak khom hlom not zel tamaya thlamaleng to angin kan sem dara silai nei kha kan in sem dar thin ani a boi thlau du khom mai han ria khom ta ka kha chuan thlam lama che po a re vele tamaya thlo malama chuan ala kal kol fo mai thlam bula te hian a hnu chu lo chial le duk thina ril ru nei ve hi ang ria wani a fing ria mai boxi ka lo wa fa lo wang chuan buai ha ti zual khom maya kar khat zet mai thlam riak a khoi tak lawa chuan kei ka lo pamal venen kan lo lama chuan ka riak le ta a midang howe ro an ria khom reng thawa ka thlama ka zure le zan po chuan thom ka hrelo a re ve to do ani ka ring dewa ma se zana hian in ring reng hian ka om thri mei hi na salo hian ka ti eng reng thina zana chuan vaimim chang to kalak chu ar cho turin kan huaya chutia kan noi lai chuan chhul lai hi aron che dat data ka en renga ma se a re le ta de ya pona ka wa chu ka thlam pula chuan nu alo om le chuk to thlama ka lu le chu saku thang atana ka ti scooter ber hrui chu ka in chopa aron zen le ni chuan hlin ka tumani zan rei deuh thleng chuan aron che le tamai lova ma se in ding rengin ka oma ka munda zona chuan mut po mu hi lo hian bangeng hian ka thua kam chem chu ka thela thima han om rei nu chuan awa enga chuan thlam chung chu alang kim viau tho mai mutna ka thut kherna chan po hi thlam nu atanga zen hian munda zon vel hi azen thina munda zon a hre riau te hi makta kani ama athom ka hriat re le ta po kha kalamu lo ti a hriat wangani ka ring ta dewa ruwa asulo na a chume ro atam viau mai zan ria chuan thom chu ka hrele ta a ka in ring to le mai thang hrui chu ka keng ran maya ka bula silai le chem ka in chom boka nakina chuan ka thlam chuat ka mun na bul chu aro in keu ta a ka en renga ka mun bu pha po chu aron zen tom chho tela kut lian zet mul thur mai safom tinang maya tin sei tha em mai hriam mel zet mai nei hi ka muta a kan mu thut kha ka lau lek lek ani aron zen zela aron da pa apan rek aron lor ta tia chuan ka thang hrui chuan ka thung thuta ka pot ji puhala atal na kher mai ka puta ka veta thei to pin ka puta arum hum maya thlam po atal hing loi thei ka kuta ka ve na po chuna ka ti ta hle maya ka thlamai donin ka hreta a ka chem chu ka la ka hlin na china chuan ka sa tapop maya ka chok zok mai mi hringo ang deuh mi hringo chu ni chialo ram sa sham ang deuh si ring em mai hian a treta ru maya vaulama atlan lema vau chunga lu nu po chuan ala tre khok rum the ni a kut chu ka han en chianga mi hring kut pa mai ang hi ania kut tang po panga nei ve atinero savom tinang chiani thung heta tang hian kan khorama chuan thom le nu ma anei le tangai lo ni in ka hria ti in min thrilani